an chung ko ui vul lai chu zantin mai an nauti omna pindana alo omzia thin maya zinga an omdan mak tak chuan nauti nu le pa te chu ati shel hai hle mai ani an fapa an nauti ming hi flin ani in an ui ming hi bobia ani a flin anu le pa te chuan an fapa pindana an ui bobia ariak ve ta zia mai chu thil engemaw tak a om ngei ti arin tirta ani ti chuan an fa papindana chuan camera da in thil enge om ti hriat an tumta a ma se an thil hmu ero an rin ang alo ni ho lo mai bobia an chung ko ui chu anei tu te nen chuan in lei china thatak an neya bobia hian abik takin anei tu te fapa flin chu angai na zwal bik em ani zanlama chuan bobia hi ama ina anda sang thina ama ero chu anei tu te muthlanin nauti pindana chuan zantin alu zia maya zingtin mai chuan bobia chu nauti khombula chuan alo mu ve reng thin ani chu mai ni lavin zinga chuan an chezia vel adanglam em thina flinala chuan an ui chu thil hlo nei ni om tak hian alo kwa vong zel thin ani eng thil nge an nauti chuan a hlo tak le flin anu liza I chuan afapa chuata ui kwa chunga alo khur der chu pomin engtin nge khoma tangin a chhuati le engthilin nge hetiang khopa hlau hlopa siam thinang le ti in angai to arone newa pindan chu an en kwal vela jawar le almera te chu a hong kwal veka ma se engma hmu ane chuang lo ani ti chuan angai na shelo tak chung chuan enge mothil chalo tak a om ring ranin chu thil chu hria chhuwa ngei atumta ani atuk zan aloni chuan pindan kil khata camera da in a hmu ngei ma lo chuan mutpo tum lovin a chang taran maya liza I chuan zamro chung chuan a fapa flinamu hillai chu a en renga engma thil hlo om thil thleng om lo hunakal zela engma thil om ala om lo zel ma se jing lamdar ni vela chuan an uingur ri chu a shetatlat mai screen chu a han ena flin na chu a khuma alo ding le at mai hi alo ni a arang thei ang berin liza I chu hlau thong takin in chung lama atlan chhota fata kongka chu atlo hong popa ma se han thlen chho ve meu chuan alo tlai to a engma hmu tur reng alo om to alo ani ma se afapa ero chu chuata alo om le reng to maya flin na chu an ui kwa chung chuan alo khur le der hi alo ni a lungoi lo tak chung chuan liza I chuan hetiang reng hi chuan ani thei to alo ti in ring takin a au chhuak to tor mai ani pindan atanga a chwa don che chuan tukver chu thok le khata aron in hong ta thut maya tukver bula chuan liza I chu avakal hnaya thithori le tukver bula thingkunga chuan thoma shita ani engthil nge niang afapa bula miswal alo om reng thin em niang alo ni chuan arang em zel boxi a liza I khan chak takin thoma shiat vele atlan chho ngal kha ni a aril ro chu zo na hlirina khata afapa himna chu angai puimo in a hwai sena zong som khomin a in hom ru hle mai ani atuk zan alo ni le chuan afapa bul hnaya omin camera po chu atinung reng boka tunge afapa lo ti thlaphang tu chu a hriat chu angai to tak zet ani chumi zan chuan a in pe diam to a sitting room lama om to lavin afapa pindan pon lam kong khar bul maya chuan ading taran maya afapa pindana camera ada chu a ipad mangin a en renga aril ru chuan tunchuma chuan atlan chimman to lawang atia flin na chu alamu hil renga ma se hemizan hi chuan miswal ruk ru zok chu aril ruwa om reng thung ani ti chuan jing lamdar ni alo rik le me chuan tukver in hongri alo oma chu vele an uipo chuan alo ngur ve ngala liza I chuan thoma hriat vele film khur takin kongkhar chu awa honga awa endek deka thilmak deuh hi tukver atanga ron lut mek chu amuta ani afapa chu akhuma loading chhuakin chu thil ron lut chu an ui bobia chuan alo kwal ngal chiam boka liza I chuan afapa chu awakwa ngal vata afapa in khwal te lemna man ruwa te chu avordar pheng phung mai ani chhuana tur zongin atlan kwal tawak maya an uila chuan abo vak boka tun hun hi ani liza I chuan alo nga char chu he thil an inaron lu zia thin hi no bo thei adu tak zet ani liza I chuan awapan hnaya man atum mek lai chuan an ui chuan aron zuan ta thut maya
chu vele dar thlalang tuk vera azwang chuak ta thut maya an bathlara chuan thil tla thum dup aron omta ani anat lo shaman be seya Liza ichu afapa le a uinen chuan rang takin in hnuai lama tlan thlavatin atlak na asan em awangin athi mai an hlau hle maya kongka pui chu a hong thuaya chu vele a hmai khup zonga lo bok reng chimbuk lano pang takhi bok khupin alo le ring mai he lo ni a Liza ichu in thiam lo ru tak chung chuan a thi nge thilo ti chian tumin molin abahola van nei thlak takin alo ladam hlo mai ani Liza ichuan choi kangin an uida na boma chuan awa khungta ani atu kaloni chuan ron doctor te hniana an hruai ngalta a athla chu alo tliak nge ya ma se doctor chuan enkol na tlem bak he sawa poimo tak hian amamo lawang alo ti a poimo a Liza chuan alo ti wata engwangin nge he chimbuk hi a poimo bik mu chani ta le doctor chuan hetiang chimbuk chi hi chu Canada marlama chau a omto thu shilin he chimbuk hi chu mishing khoi nge ani ti le sahuan atanga athlo chwa thu te chu Liza chu a shil tha a Liza po chu anui azata hle maya eng misol ma ni lovin chimbuk poi soilo mai zokin afapa pindana ria alo tum chu an ui bobian alo veng alo ni zoka ti chuan phone in sahuan enkol tu te chu wabia in avada ta a ming po jo ni in a thlok chuak reng thin hi alo ni a thlatin Lizai le afapa flina te po chuan an watlo ta se a sahuan enkol tu te po chuan an lom zia entirnan lu man omlovin thlatin an lu an lo phal sak ta zia ani